Auto rickshaw driver thattute zing ami mi pakhat chu hliamna tak a tuar. He news hi Bengvarna news atanga lak a ni e. Hliamna tak a tuar. Siaha a auto rickshaw driver KL Zawasa a pa KL Chathau thattute zing mi pakhat chuan hliamna tak a tuar. Siaha police atanga thudawn danin tualthattu mi pali zinga police in an man loh awm chhun chu nimin ni 26 thla khat kum 2024 khan Siaha khawdaiah hmuh a ni a. Police an tlen hma chuan hliamna tak tuarin a awm. Siaha Police te kut atangin Lawngtlai Police ten la chhawngin Lawngtlaiah an panpui. Lawngtlai atanga nizan daruk leh min 15 vela thudawn danin tualthattute zinga mi hian hliamna tak a tuar a, thih erawh a la thi lo. Tarlan tawngin KL Joasa hi Myanmar atanga rawn kal mi pali January ni 24 khan Lawngtlaiah hmangin an that a, Lawngtlai atanga kilometer thum vel kawngtlangah a ruang an paih. Tuna thlalak kan hmuh hi auto rickshaw driver an that tak a nupui leh amah a ni. Siaha a auto rickshaw driver that tu nia hriat zinga mi pakhat police te kawta inpe ve lo a tlan bo. The the hlanpuia tia hriat bawk chu mipui thinrim kutna tak tuarin a dinhmun a ngaihtuahawm hle nia thudawn a ni. Siaha a kan palai thudawn danin tual that tu nia hriat mipui zinga pakhat police kawta inpe ve ta lo chu Nimin tlai khan Metsala ah thalai rual ten manin mipui thinrim kut thlak avangin na takin a hliam a, police ten mipui thinrim pungkhawm hi thelin kut tuar hi damdawi in panpui ni mah se a dinhmun a tha lo hle nia thudawn a ni. Siamkawng Mizo tih hianin ti hian a rawn sawi a, thiam thusawi tur kan nei lo. Awle, kan inpui ber Mizoram, Manipur leh Burma tunah Myanmar zohnahthlak ten kan tihbuai thin zia te a thenin ruihhlo leh thil chhia tin rengin kan Jerusalem Mizoram hi kan vawm thin a, he thilah hian thiam thusawi tur kan nei lo. Keini hmun dangah zohnahthlak te hian Mizoramah kan rawn zin a, zu, drugs leh ganja te kan rawn lut thin a, Burma leh Manipur unau te hi zawk ngawih ngawih tur kan ni tiin a rawn sawi a. He thil hi hmaan atang tawh a mite ngaihven ruk reng a nia a rawn inpuang ta phawng mai a a dik viau turah a ngaih theih a ni a hmel lang meuh a a rawn pho pho lang a nia mahse a hmel erawh hi chu ka rawn tih lan sak kher dawn lo a ni Mizoram ti hmingchhe tu ti hmelhem tu khawvel hmaah hmingchhiatna chi tin rengin ram tha lo Burma leh Manipur zofa te hi min bawm a. Mizoramah tuallo that tawk lah bo lo, in unaute hi min ngaidam ru, Manipur leh Burma Zofate hi kan zak ngawih ngawih a ni, tiin a rawn sawi a. A rawn sawi zawng zawng khi a dik vek loh pawn a dik a tam zawk hial mai thei a ni. A chhan chu hetianga rawn chhuk thla te hi a tlangpuiin sumdawng thil zuar kual a ni tlangpui thin a. Hetiang a nih chuanin sorkar hianin hma la vat se la, Burma raltlan zawng zawng te an dik lo an fel lo an tha lo vek tihna ni loin a fel leh tha tak tak mi dik leh mi hmangaihna nghah tak tak te pawh an awm a nimahsela a dik lo leh fel lo te avang hianin mi dik leh fel tak tak te anmahni hnampui te hianin an hmingchhiat phah thin a a pawi tak zet thin a ni Mizorama rawn sumdawng thin thenkhat te hi zir chiang sela chhui chiang sela. A tam zawk hi chu drugs leh ruihhlo ganja tih vel te hralh ru thin an awm teuh mai thei a ni. Mizoram pawh ruihhlo ah kan sang tawh tih nak a laiin heng Burma ralthlan thenkhat te ruihhlo rawn zawt thin te hianin ruihhlo ah Mizoram kan san tawh nak a laiin a thuk zawkin ruihhlo buaiah mi rawn chim ral mek zel chu a nih hmel a. Kan sorkar thar hianin chak takin hma han la se. Tichuan tlemin a ziaawm deuh mahna Burma ralhlan te hi an sual e an tha lo e kan tihna vek a ni lo a, a fel leh tha tak tak te pawh an awm a ni. A fel lo leh dik lo te avang hianin mi fel tak tak leh tha tak tak ten an tawrh phah thin sia. Burma ralhlan te pawhin kan hnampui te zah tawnin keiin ka tihsual chuan an ni pawhin an tuar ve dawn sia tih ngaihtuahna chang hria sela. Tichuan kan buaina tur tam tak te pawh hi a kiang deuh mahna le. Eng pawh chu ni sela eng eng i ve dan le comment section ah i lo sawi dawn nia. Ka channel te min lo subscribe a min lo en sak thin avang lawm tuk a sawi a. Min lo subscribe a min lo en sak zel turin ka rawn sawm nawn bawk a che ka lawm e.